ole thum tum chu ti dan han thlak le lok teng o khoi khuwa tangin nge he channel hi longoi thlak ve a foreign na kan umani chuan kan naram thian soi ve da diat 11 thadon em ka rechak riau mai chia than nga lang le ka soi ma sak du chu mi pa ma ni la comment che tak tak donai chuan zia ve lo mai ka du thina ma se ka ril runa le kan nu ka ngai lu thuk hi englai point ka ril ru ala reng sia a chezong min comment don ni point ana lo theyang berin comment sakram ram don nia a bul ber chu kai ma thim lo ni wang le a hnu le zela a mi pa zok kan ep em wangin a thazong min ngai chu ring lo sa hrim hrima ma se khongai takin kalaka za ngai ula in sum theyang berin min comment sakram ram don nia ka chamchina tangin bul kan tanang yo sang kha chakwa somriat pathuma ka pianga soibol bol maila kan no pan lai chuan tui kual zu zorna hmuna zu kan zur thin kala reng mai no pangte ma nila arukin kan zu supply na te kha kan uten min pek tir thina no pangka chu min lo ring hlel lo tlang pui bok nen kumnga kumruk kan ni lai tang dai toin zu nen in sirangin hun kan lo mang dai to ni chu ma se chu ti main ka in bik chuang lo kumsom pani som pathum kan ni tang chuan ka in ve tana pol nga kan kal lain skula ka pai ve mi to ka thien te khan an in ve chak sia tui kual luya skul bana tui chen pain kan in ho ngei sela lom le mejial po ka zuru ma khop mai kan in azurun in thin te khan kumsom po ka thin main mejial tan kai turin min ti thina ka paten min khap chuang hek lo ka tan khutual tual mai thina ni zu kan zuara poisa po kan le lut na sa ma se sum kan khol thei mi lo kha a chan ka hrelo chin chang kan hriat ve nuwa ka ngai tu chian hian chiang som ma tlang te kha ni khata po pindana ka nu bek lian da pa ngai ve deuh kha a khat tun zelania ho sak pui tham kha chu ni ve chuan ka hria ka nu le pa te khan anin ve thin boka ka nu kha chuan a hming de kin inang ka pa chu zinga tang nor chi rui chengai lo ni lenga no chan ve ve lek leka in zeu zeu chi ni ya kan zu zort na ringot po kha ho sak pui tham chu ni khati lai cheng ni pai thei ji kha chu mi ho safan ni tlang puya ke in chenga ka pai ji thei chutiang chun ka lo sei lian ve zela sang khat sakua le aza chi reta lo ka nu piang thar ta sia tu na kan om mek na in hun ni kan lei ve a in saksa some type cheve de to dinga chuta chun in sun lutin kumson palivel kan ni lai chuan zu zor kan pan san ta ni zunen kan in nok na sta wangin ke ma zu hi sulai me ma pok ngai lo a in mi te po enga te fak ngai lo bok kan lo tlangwal chowa bie ka lai chuan mangai ka tong ve ta ni soima sak le ngai bok chu no pangte in mi pat mei chiat na ka mang ve to mei chia ka mut pui ma sak ber hian kumsom panga chau kolani nu thloi kumsom pasari mi lek ve tho aru ka zu in thin khan poisa nei lo piang in min dila a hnuwa khan ka pidu to silova ama zo khan miron chimbu do in ka mut pui theinan zeide vina khosavela chu tang chuan a thlonin ka piruta zela chans ka mu piang in ka mut pui ta ve zel bukani bial nu ka nei ve poin mut pui zel tura ka ngai dewa nu pui ka nei ma hian mei chia pali panga vel chu ka thei ve man hialang khang hun lai te kha chuan kan nu la te kha an la thil phal em lova tlangwal chunga mei chi thei nei mi lo po khan tamang an nun kha la thiang hlim me mani chu wangin kei point pali panga ka lo thei ve mai po kha in soi thei ve na tham po ni ve ma se kan nu ka tong chi chu engang point bo pit mai la ka vhlumani ngot lo chuan eng ma ka phel thei lo hrim hrim chutiang taka min nar tu chu nei tla ka ni ti ka hria ri po ka rin ngai zong lo a hriat lo lain ka ru mi mai ni ka ruk don hian a hrelok lo hrim hrim bie ka kal lai ni ya kumsom ni pakhat ka ni to kan nu chpol som thleng bak zir lo ni ya ni tin in hak thin ruk ka tumun ve to a du lo zel sia
ka class kal kha ka ho ma chua puya ka vasom alo man ve mai boxia ka thian pa min kal pui tu bula ka plan ka hril veka Maruti 800 nei wangin chu mini chuan ron kenga motora chuan kan thulu ta zema bok lam panin kan tlan wang bazar vel kal tura in ngai zema bok kan kal pel ta mai kha angai thato lo motor tangin zun thlak tum kan in pot beta thing sul thia thlengin kan tlan pui ta ni kha ka thian pa nu tei na chuan kan lu puya hongot don po ni se poisa ni si lova tu mala dil ngam si lo keilain a ho ka hlawa ka veng char bok si ti chuan kan in ru chu ni ta der mai zana kan mudun ve nge ya sik po min si du lo khoi lek poin a treu hlur maya kan in nei that ma ka chuan mi pat mei chiat na kan mang lo hrim zan ni thing sula kan ri nu chuan kan ho pui ta kan ina lu puin palai te kan tir ve a anu te pon thing rim da vin kan palai te lo chang ma se thadeu chuan reban lo hot pui ta thowa an vui ni kalna chuan engki man hot fel ngal ta ni ti chuan har satna le buina tok lovin nu pa kan in siam ta ma se loi that chana chuan lungdam thei mi lo na kan ei ta ni kan nu khan kan ngai zon chung zong khan ka thiang hlim na chu ka pasal tan chau tin kan nor lui ngial po khan min nar thina kan in nei zana nu panun kan han mang kha alo thiang hlim to si lo inga tinge nula thiang hlim angin in soi ka tin ka du wanga nei che po ka ni lo hi min ruk lui wanga in nei kan ni hi ati dai sia ka hmanga i ve mem bok si lungoi san lo chungin ko zan khuwa ta ni ril ruwa a thiang hlim thu soi lai ta ngai tu chuak le thinin ka lunga dam thei mol lo ni berin ka ria a in soi anga ni le si lo kha ka lom thei lo ma se ka hmangai em wang chuan hlim takin kan cheng ho thei zela fa po kan nei ta hiala chuti rualin ka soi tongin no pang te mi pat mi chit na mang ka ni wange kan nu kha a in soi anga ni le si lo wange mi chitang ka it na re thei thlot lova kan nu kha kham lo ni brin ka ria kan nu kha chuan ka zuin kha ri sa veka kan in ngai zon lai poin rui chung ten ka rim thin ma se ka rui to chuan in thla hung lu tuk le mi ta po en ngam lo ka nia kan in nei nuak in le poin kan nu hian i rui hian i fel zok i har fim hian phunna tur ri thei e mai ati zok thina kan nu le pa te fapamal ni mai la ka pa kha ni lenga rui reng mai le kan nu ang pe lu tu kan i boxia kan nu nen anin sual lo chau zela ka in dan pui tar ngut ani fapa kan nei nuwa van nei thlak takin sarkara driver in ka lut ve a frang dovin kan soi tiang kan pu te kha group a officer thiawan ni sia nu pui fanau nei to ma se nula kha chu an du le du lo ni mai no anal kha kan zin puya kan pu ten du to kan khoi nui nuwa ke ni driver te khan motora zuin pui ve lein kan pu ten program pui mon nei lain daya kan len puya kan lo khoi nui ve le ta thina ui re na suala ka thlunon on mai ni soi tongin kan nu ringa ti chuan ka lom na siam kim thei lo kan in eng lo lai ring te hian ka tlang wal laia ka lo mut pui to the ka dream le dai thin ka nun chu tha da in zu le mei chian en hun ka manga kan nu kha do thei ngot mai kan nu la khui thin pakhat nen khan kan in ngai zong ta thlat maya kan pu hriat kan hlawa kan pu nu pui hriat kan hlawa kan nu pui hriat kan hlau buka in veng rukar chungin rei tak kan in ngai zong nge kan zin ho hi ina ho tlang mai lovin ka bial nu chu ka thian te ina te ka ria pui le te ya stiang reng hun kan man ta ka chuan min man chuak ta nge ni kan nu la ka then le thei si lo na sa takin ngai dam ka dila min ngai dama ani po ho ta bik lo chutiang lai chuan fa pahni kan nei ve to ma se kanun kha sim thei thlot lo kan nu la virgin lo pui virgin angin in soyati in ka chu sal thina kan nu la chuan i khusak ang hi chuan khosave duila
ui re na tur ka hmunem ngotang ati sia thin adi kreng boka kan nu ka chu numel thatak mai nia ango bok si vai mel that kan tiang chi hian narmul sang le mit mul cha tap mit mul tak mai tung lek mui cha lamania mel thati tu nga mai engpo in bel se a in mem vek maya kan fa te huai lova chuan nulai moti tok an lo ve zia bok atlai ma ka nun dan ka sim thei lo kha apoi zo ta vek mai ni voi li lai me rang ka kopsan nuwa a top pa chuan min do thei ta bik ngang lova atlan ta nge ni chuti atlan ta chu ke ma zo kom thei lova zantin ka fa te chhun lamin ka valenga kadin rim thale hi ni ringot mai ma se ke aya du alo nei man ta si ni kha in huai te chu kadin huai ve le maya ke point kan nu ka hmangai ji ka hria chian pha zu su in tho mai la me chidang ka bui pui to ngai lo kan nu zok chuan ka chu hlanin mi pa lo pui thin ti ka hreta kana khop mai kan nu hi them point kut ka thlak ngai lova thlak pok tum chin ngai mi lo bok ti chuan ka hria chu hian kadin hau ve na sa kan nu chuan voing san nge ka man chu che min dem turi om bik lo kadin rul tok chia i du kopla ke pon ka du ka khopang kan fa te wang chaw nei ram chikani hi atia ka thiam lo ma sak zok ba ka niep ve boka kan nu chu ka control thei lo ni ngai zong nei ti khreng chungin ka then phal chuang lova office ka kal tur te hi motor ko hon thina wangin nal deuh hian alo in cheya i rualin ka chuak ve du tia apial pa mudon ti ka thiam reng ma se in then kangam si lova ka phur chuak le nge thin karil ru nat em wangin zu ka inna suwala har fim hian ko mang lo ti theini a to pa kan nu chuan ki aya hmangai zok chu min pan san ta nge a ka fa te pani nen chuan min hu chia ta ni engkim chu ka thiam lo ve kan hi a pa berin ka ti tur ka ti lo wangin ka hmangai em ka chan ta sia karil ru na lu tuk hi chat thmok pa zu ka in lo chuan ka mu hil thei ngai lo voi khat phei chu kan ina chuan kan nu chu athom hno la turin an pa nen chuan an ron kala ka lo tra khum top ama zok chu ngai dam ka dila an pa bula po khongai ka dil kan nu hi min pelet ram ro ka tia ka tap phial ani kha kan nu la chuan enga ma min ngai to si lova kan fa te chu thil leina tura pe a athom nula kho nen chuan an chuak le ta a pona te chuan tlom le sak sui thei to lo kan nu bana ka phuta ka hmangai chiti in min kal san lo tur chuan ka nge na min en thup ti po ka hria ma se ke in sum zo to lo ni kan nu ka hmangai lu tuk kha za ka hre to lo an pa chuan min khongai ve deuh ni ang nakina kan lo sui thadon nia atia kan nu chuan i du tok in tal kual vel to nang nen chuan dam chungin kan khosa dun thei to lawang tin ka bana pai thla an pa bula kal dai si mi pa hi ka van tlom vong tak em ni tin kan nu ngain ka trap hin ni ringot ti chuan hun lo kal zela mobile phone kan nei furta ka chuan kei point kan nei ve ta kan nu number chu alai zon te hena tangin kan nei thei ta an pa nen chuan fan la nei lo buka be se na kal nei reng ani ka phone hi chuan thadeu hian min lo changa an pa lai chuan kan bere ngai lo an pa lo lai chuan rei tak kan bia ma se a soi nem ber chu tuna pasal nen chuan an lim zia le a du thu sami pa ton to zia chu ni an pa zok chuan kan hena kir le mai turin alo ti ve to thowa kan nu zok chu lo kir du lo chu ti sum chuan ka bereng thowa ka mangaya ka ngai ngoi hi ni ber mai me chitang hi nga tan ma ka ngai to lo ma se mi pat me chin han man pui zok chu ka nei ve tho nei hlei lo ngei hlei lo wang ka ni ber mai me se in thon thei nu phei ka chuan zantin ka wa mang tha an pa chun min lo thik ve te do ni yang mi ron bia ron pe to su tia in blok dan kha lo lo nge kan la thiam tok lo zok ni
number in delete sak ba kha ti thei fa ko lo ka number chu lo delete saka ma se chu ti chung chuan an paum lo lai ka hriat awangin ka bezi a tho ko ol ni ate leng turin ka soma kan nu point a fa te ngai ve wangin arun leng ve tange nge a ka ngai lu tuk chu ka lo kuwa ka lo fo pa kan mudun le tange nge ni chuti lo le na kan mudun le tang chi chuan an pa nen min kophi ni ber mai arun leng se uzewa kan mudun si abok ho to lo turin a thlem hian ka thlem thin rai se ka fa zok ni se ka hne na lo kir le se ka tingoi ngoi thin ma se tun thlengin fa nei le talo ni an pa nen anin nei lai khan kan mudun sing khop mai ka thle le mem boxi kan in ron kal fo kha ata na moi si lova arukin ama du na huna ka pana aru ka ti ngai lo thin kha aru ka kan ti fo ngai pha ta ni alo rei tak nu a phei chuan an pa po chuan chutia min kop le tho si chu angai thiam lova utalo thak hrep nuwa an hut chuaka a toy zong in soi zelang ke in lom takin ka lo la lut le ta ni hetia pasal dang min nei san hi kum ni tling man trepa ka hmangai em wangin min ui re san na po chu na ka ti phal lo ka hmangai lutuk kha hun ol ka nei phot chuan kholum lai point ka kuwa ka kai reng thin ma se aril ruwa dam chunga ka kianga chen du na kha ka putol wo niang chu kum khat po kan chen ho le main min ui re san le ta chuta po chun ke ma zokin huilet tumin na satakin ka baya ka hlo cham thak oi re na pa chu sipaya ni ya pune an zum da ya a number nei tumin thei top chu mai la alai zon te chuan min pe du lo ni yang number ni lo lir min lo pe ya ka petlang thei to ngai lo ti chuan hun lo her zelin sang ni som por ko lo ni chuan zu ka in lo na po rei ve to ko rana de po ka in mang ve na sa to kan fa ten lo puitling chho ve tana kan tlangwal rual le ni te uber mai nu pui nei ma that ve na te po ni o me kan fa ten thang duwa an kum rual pui ti ai nan sang zo ka kan nu nen khan minol pui ain kan lo artilu pon ve deu wangin kan genetic sa tha ni yang kan fa ti pangi po hi kum som pathuman nin kan in chen ring to tuna phei chuan anaw zok fit ruk lein chi khatania a u hi te zoka fit nga lin chi som pakhat chi chi ani anaw zokin nu pui nei to tu po pakhat ka nei ve ran to ni hi sang ni som por kuma chuan kan nu chu a pasal thi wangin anun hoa sil charan line nge nge kan in thren rei ve wangania kan veng bullok oman ni wangin ka valenga ka va mule chu azuna ko wait thalea chuti lai chun kai pon ngai zong kan ya ke rol te mai nen hian kan in zui lai nge nge ka bial nu po chu tha makin kan nu chu ka rim thalea ka mak fe khop mai kan nu hian min lo nar ngai mi lo chans kan nei phot chuan ka mut pui nge ngei thei bok ma se min nei le chu tum lo bur kan kai toy khretange an pa thi nuwa sang ni som pokwa khan ngai zong nei ti pok hriat lo lai ke nen aru ka in som na kan nei reng lai chuan pasal nei le ta ni heta po hian kan em ema zu te ke in pha le a ama hmu lo chuan ko thei lo kan pu ka tha zo hi garage in da mai lovin a pasal nei na kum chaka ama hmu ngei tumin ka dinga motor atangin ka thlir ringa ka phone kung ka puya lo dak chuk zuk te hi mu chakin ka lo thlir reng thin abul bera ka thiam lo ni wangin kan nu chu ka thunun zo rul ni to si lo voi khat phei chu an pa chuan kalin bethin ti lo hria kan officer run kalin driver room ka mut lain kut mi ron thla ka tharu ma chun kan ne lutuk ka bo peta du tokin kan nek thei ma se kan nek du talova tun thleng hian an lain ne ya ni kum vel thleng ka chuan kan nu chu rukin kala hrui chuak thei ka then hlen thei thlot lo ni bial nu te po ka ne ya sex po ka man pui ngun mai ma se kan nu zok chu ka thlel zok tlat kan nu po rukin lo chuaka achangin kan ina achangin motora te
arem dan danin ka khusak pui char char tho ma se kan fa ten kanin kupre man ti to lo wangin voi tam tak min hawa kan dana diklo buka in nei le theila chu an du thu samani ma se pasal nei lai ni wangin kanin kop kha reman ti thei to lo bur ka soi vek lo mayang pa fain tui thar na hiala thlen lek lek ta ka chuan harasati takin ka thla thei ramani hiti chung hian voin thlengin kala hmangaya ka kianga rei lo te huna man po kala thlel ngoi ngoi ka fa te thu o in ka hungam to si lo tuna tunu kum khatling ve trap to ka neya ka tunu hi lo phe se chuan ka fa te thu oi lovin arukin kan nu chu kala mureng thovin ka ring ka hun ola tunu tur ka nei ve tua tlemin lung le lutuk po zia ve deu ma se voin thlengin he thu ka zia lai thleng po hian kan nu chu ka ngain ka thlela mu le ka chak ngoi ngoi abianga chula du tho ta ka fo le vung vung ka chak ngoi ngoi ni mi pa hi van lo nep thei tak em kanun khalo ulukin kan nu khawai tam tak phat san loila chuan tuna hian hlim takin kan fa te le tu te nen kan cheng ho om sia ka in chir ngoi ngoya kan nu ka ngai ngoi ngoi bukani he ka thu zia hi kan nun alo ngai thla fu ve lo ni chuan thu cha du ka neya englai point itan ka in hung ringa in pan then cha kan he nei run ho du ni phot chuan itan kong ka hung ringa englai point ka hmai reng chati mi lo riat sak don nia ole heti china hian rek bung mayang o atir ber ka soita angin khoi takin min dem na thuin sak chok du ni point nalu tu ka min beilo ram turin ka ngen non le mot mot chu ni e ole tuna tan chu ka ti song khalo ni le ta a like te subscribe te min la me sak lo te kan min me sak le ta chung chung la ka van lom ton tak em a thei phei chun min an share sak le ta ula ka lom le ang kanu le pa ten ui re ve ve fasha ti tong kam hi mitam tak chuan nu le pa nei lo emo nu emo pa emo nei to lo soina ti in an soi thina ani ber point ka hello nu le pa nei reng chung sia an kieng om thei lo an kal san tak an fa ti ai fasha hi kan chuang point ka hello ve a voin thlengin kanu le pa tila dam ma se kanin mungai lova kal san kan nia fasha taka seilian kan ni ta ni hi unau zingo pa ber ni turin sangkhat sakwa som ko paruka ka pianga nau pahni ka neya kan vain pathum kan ni chu ke hi me chom chun kan nia kanu le pa te hian nupui pasal khan nei ve ve toin kanin tlo po to lo hrim hrim bok sang ni som lo ni meu chuan ke po kum som palimi ni in ka tlei rol ve le to por riat ka zir mek bok engkim mai kha a hun lai thil thleng ang chi in kala ngai tu let vek theya ka ngai tu chu chang point kala fil vong vong thei bok ka pa hi sarkara officer pakhatani ve a ma se mi paler takani kan no pan zual lai ta to ngai zonga nei wanga kanu nen po in then zeu zeu thinan ni kan te ber pian ma dei to tanga ler sim thei lo ni ya a khat tok hian kan buai le lai thin kan te deuh lai kum riat kum kuavel kan ni lain kanu nen in thenin kum khat don chu kan sang mana ka pa chuan a thian pa fanu nei ve zuai fa po pakhatan nei ni a thian pa fanu han ti hian a thian pa fatak ni lovin an nu fa bi ka nia nula kum som ni pangami velani ka pa chuan nei ve ren rona ma se ka pa hi zuin mi lo ni ve wangin le an nu po in ve thei thawani wangin anin kol rei thei dalova a rai lain anin then le a kanu bok churon ko lein kanu po in min ho pui ve le a kan cheng ho le ta ni ka pa hian ngai zong nei hi asim thei lo nge kan no pan zual lai ta to buai deuh lai kan nei reng thin voi khat po in thlan donan jin tumin a bial nu lo hruai peka kanun re chuak le sia ka pu te in lama kan ho le a ma se kan ho rei lo
ka pa chuan mi ron hruai ho le vek ani mak ka ti deuh thin chu ka nu kha ni khati khop khan ka pa khana phat san ngun ania phat san ni hrom zir chiang tu ber si kha oi re ve thei tlat kha mak ti pi alam nin ka ria kum som pali ka ni lai chuan zan khat chu ka mut tui lai takin mangkhriat deuh ruai hian in hau thom ka ria ka hartil tela ka nu le pa te chun lo in hau na samai ka nu chuan ka pa chu lo hlau mi lo bok nang po voi tam tak me chidang mut pui ni lom ni ka chungchanga soi turi nei lo ka thu kan fa te wang chu ron ho le ram ka ni ka du danin ko mang du le ngai zong ka neyang kanin nei reng lai nu pui ron hon thei khai ni lom ni min soi sel reng su ka chuwa piang om thei lo zok chu nang mai ni kha ati sia ka thei hil thei lo ka pa ka thin rim viau ma se eng tin ma chu na ti bik lem lova kutin thak ti ve lom lo ka ti na ni chu kala no pan zual lai kum kwa kala thin ma deuh si hian zan khat chu kanu hian miron kai thova stiang lai chuan kan no pang ber hi no se nelani thali velan ve to mai thei ka pa chuan me che pakhat ron hruai ho ni chu an pani chuan an rui em buka ka pa chuan in vain chuak vek ru tu ma ka du to lo cheu chuak ru atia kha zan khan kan tlai var ti ringot no pang ti taka kanaw nen khan kan mu ta chuak thei si thut thlenga kan lo mu hi le thin kanu chuan ka lang mu tin miron kai tho le a mumal takin kan mut pok hrelo kan buai nuai ka pi le pu ten ron kala kani te hote kan tam mai anin hau lui ni mai khan ka ria a me chron khoi ho chu ho ti ran tuma ka pa la khana phal si lo anin chai buina sa ti chukala ria a to pa khowar don hnaya ka puten anin lama min hruai pheita kong tluanin kanu trap hetia kanom hran lai ka pan nu puidang nei lai po hian ama chu ron kal reng thova office ban nuwa ruidok te hian ron kala ka puten an lo zil ve thin ti chukala ria ka pute ten changchiat ve tho wangin in hnuaya kanom hrang ve a ka pa hlo kan thena kan khosa ve nok thin in lama anu pui hroi ho chu om ve reng ma se kan ina chun ron riak le top thin bok no pang tan na chuan kan lo ngai ve thina kanaw phei kha chuan a ho tur te ngen thin an nu chu rai puara naw nei ma devin anin then ta rai chung khan zu te in thin mole ka parun kal ti hriat te khan rui deuh hian ron kala aron pot ho thin kanu khan eng tin ma ti ngai chuang lo ka ngai tu mai thina khang lai khan ka pa kha nupui pani nei angringin om ni perin ka hria zana thu thleng se ya mu ma se zinga chuan kanu nen no te nen an pathumin khuman lom ho le dial thin ti chuan kanu te nen chuan min hruai ho le ta man te pon in hlan thale vek ma se ka pa chu zu in na sa zu le mei chia tlan ani ber a hlohi kan kham lo satli poni lo cheng khat ma chan lo chang kan nga mai pa ngai takin han nung se chuan mi pa ngai chung lam ni thei tur kan ni a hlo po tam ve chutianga ka pa khu sakreng wang chuan kanu chuan arem thoka a chang phei chuan rora chu ve hial thin pachan thuwa chuan a pachang khep khop mai naw puchungin nilengin kong sira rora chu ve mi azel mai nia ka ngai tu fo tak chu pasal ten zun in reng chuan an nu pui te pon ngaya nein zurim te po an lo ngai thei ve maya a in lama po an in ve thei mai nin ka hria mi zong zonga chuan ani don chuang lova then khata chuan ani thei don riwa hriat na ka nei kanu po khan ka pa su thu ru kala thina ka pa la ina chuan rui zurim nam reng ani wangin kanu rim kha hrelo hrim tai rong bol pa te khan ruma ve ing zeu nei thin hrethiam tho mai la kan la no pang ema ka soi sel ngam lo hrim ba ka kanu khan min duat ema ti thin rim kha ka hlau thin bok officer fa te ma ni la ka puten min chom hin nirngot mai school kal na tur engkim min tum sak thin ka pa la ba nga boksi kan in te lo da kham thul
kapau kapapui hian min khul sak le thin hlo zo ka chuti ni lo se chuan kan ra thei zual ve thin ngutang ka hriat thiam dan ber chuan kumsom pakhat som pahnih vel kan ni kha chuan kanu le pa te kha nu pang poin an om to lo cheng ho tho sin ngai zong an in nei san thin kanu po ka paum lok lain in leng an ei thina kan lai chuan thian pa ngai angin a bevel mai maya ruman lu dun mun mai chu ba ka zana po kan unaw chawin min da len chhuwa dei ching thin bok ka pa chu na man chuak ve ta aman chuala hi chuan ke po ka thlei rol to thileng kim mumal takin ka chu thiamin ka hre thiam ve vek to kanu bial pa po chiang takin kala hria engma ka soi ve ngai lo riluna hian ko om thin ka pa jin chu azana te ron riak thina kanu khan kan khelo tura ngaya kan khru vek kan mun nuwa ron kal thina kan mu hil to an ngai thina niang zun in duna achang phei chuan anin englo thom te kan hial thin ka panaman chuala khan an ngai ho em boxia chuak tur chuan an ti ve boka kanula lulul ve to bok ka pa khu sadu da lu tuk khan ati lulul zo vek te po niang a ho du bik thak lo ma se a hnu da ya a bil pa ne nan tlan dun le ta thoni kha a khoming chu soi lo mai la na thial bul kho pakata son tun thleng hian an lom fa pon nei to ai zo lan ron kal point kan in hungai lo ka pu te hna kan om hnuwa khan a ron kal zeu zewa nupui kanu u te na hlir chuna oma ke ni u naw lain kan ho ve boxi kan in tlo po to lo hrim hrim pasal ka nei point ka som lo ka nei don ti chu ka pu te nan vril ve a ron kal chuang lo bok ka pa la lak tlak lo ro pui si kanu chuan hu chuan mei chrang thang ron hruai ho a achang le chon ei khoma ruma kan tum thlat thin school kan kala bana i rong ka bola lekha kan zira kan muwa zinga kan thowa i rong bol pain lekha ka zir le a chutiang chu ni tin kan nun phung ani mai ka pa mei chron hruai ho te chu achang chuan thakhat don te ron ve a atu mai po kha ka pa chuan nu te ko turin min ti zel boxia nu hi kan nga to sin no hun engemaw chen ka pa bula kan nuwa ka pu ten min ron hruai ta a ka pu te hian kanun pasal to nuwa khan kan no pang beran la pheisa a kanaw nen ka pa kan lom pui ni chu ka pa chu ka phak to ka hauna sa ve thin zep lok chuan nun hi hong ve lutuk ke ma pon ka chiat pha tre pani kanaw pui na chiat pui kumsom ni le tle manin zu wang na thitop mai nia nu le pa te tura kan seng na satjia hi ke ngei po ka har chuak lai tre pani zurim te chu te luin ka ho ran to lova ka pu te na kan pheya in hnuaya kan unawin kan riaka kan free si nu le po op tu nei ta lo chu thian ten zun ron kenga kan lo in pui ve mai thin zungol ve ni lo mai la om to chuan in ve ngal thei mai ang chi kha kani ma se mak ve lu tuk a ran pain ka piang thar hlui po ni chuang lo keima zu huan na le du lo na kha ka nei ngal top maya dik tak chuan mu sit po kan lo pha ve lom nu le pa ten an lo zir lo sa nen an fa te a mei pa in kan han rui ve le zel buk nen kan zom lo lu tuk kha hreum ka ti thina zu tam wang lai tak tak sang ni som paruk khan ka tha tam mia khata tang khan ka in le to lo hrim hrim college po kal zo thei lovin ka banga mi dora ka thuk ve char char thin sang ni som pakua khan pasal ka neya pasal hi nei van nei hle loila chuan kanun dan tur soilok thiam har sangutang chapawa min longai saklowula pathian mal som nei mel le tak salama kan dung ve a ka tlei rol phata tang khan chelo min tia bem tu ka nga ve thin khop mai kan pai mel tha ka ti wangai zong po ka ni lo a fel lu tu khi ni ber ka thlang fu reng poka ke yain kumriat in upazo ka mi pa fel top kho ka ni mai zu ka in lai te po kha hrevek kan in riat na re to min mangai rum rut tu pasal nei hi mei chatan chuan van nei na sang ber ka ti lo thei lo zia tur tam lu tu khi zia ber tur ka khelo zok in thup ve tho ngai boxia
a zong zong chu ka zi ngam bik si lo chang sinu ni nen kim chang ta ka zi po du mai la ka thei lo hrim hrim bok no pangin min bo buai renga ril ruam po ka zi klei thei lo khati zong khani mai ro se ole ka soilok lem lova tun tu ma hian thu pani kan ngai thale dona a pani na hi sang ni somni pani khan ka lo da to a mai ro chu ka dili jinga tel kha ni ya mo sul le phakhar lu tuk ti ni chu chu koron chir le dona a sei lu tuk lo wangin tuna mi nen hian nom ta ko pare me ma koron da ko vele mai dona ni hi ngai thale nga lang o kan u nau hi panga kan nia ke hi mei chom chun ni in te ber kan ni boka u nau jinga te beran tu sual du ti hi chu ti mai mai ni kanu le pa te min en kol dana te ber ni wanga duat lo bi kan ni lova ka u te mi pan ni wanga in chung sekrek olam ni chuang lo bu thlei thlengin ka u te hian an ti vek thin keipo kumruk kan ni lai vela tangin in chung khur chet min zirtir vek kan u nawin thleng sil mun phia chuat no engkim mai hi kan ti vek thin kanu le pa te hian duat big pon nei ngai lo achang chuan ka u ten duat jok ni hria in ka thik lek lek jok thin a tul hun ai ro mei chian na na chu min duat thiam hle thin thung kan upa ber nen hian kan changa khat dewa kumsom paruk lai in thlau kan ni wangin nupui nei lai hian kala no pang hle a nupui nei lai hian kala no pang hle a in hrangan chanma ka chuan ka u nupui hian min duat bik ti chu ka hria an nu pain kara khan ka du hun huna kriak mai thin ka nu boral nu phei ka chuan kan upa ber nupui hi nu angin ke en deuh thlat maya voin thleng po hian abula chuan ka thla lamuang thlat thin ka u te pali hian nupuan nei vek to kumsom pali kan in kanuin boral sana chuta chi chuan kanun min lo hmangai zia ka hrechuak na sa sin kan nulat nu phei ka chuan kanun min lo cherna sat zia le min duat lo bi ke mo ka ti te kha min hmangai wang zo ka ni ti ka hrechiang tol tol mai ni ipa nen hian kan dampui reng don lo che mei chom chuni ni sia iu ten nupuan neinga nakina hreumi tilu tukang tunlai thalai jinga in chung khur sekre khoi thiam lon tam to si engkimi thiam ngai i taima ka ngai min ti thina alo dik ngot mai ka pa hi chu patong tlem takania kan biak po hian a rul to kin min chang tok thin min hmangai nai ro a chezia tilang thiam em thung a thin rim hi kanulat nu thleng poin kala muin kala hrengai lova ka u te zinga pakhat nupui awangi ro chuan a thin rim ve thung atlang wal lai khria te poin ti thin rim thei po ni lo an ti ve hial ka pa thin rim to chuan a ti thin rim tu chu a dik viau lowang ti rin thei ka u te zinga pakhat nupui ti lo hi chu kan mo te zinga sual rong bol lui tlat anom lo bok mi bula kan mo tin ka soi ngai lo ka u te tin ka soi vek thin he kan u nau zinga nupui nei fu lo le a chanchin ka ron soi tur ber hi tuna chuan an in then to buka soi khre turom to lowin ka hria ka u te pali zinga pathum te nupui hi chu an fel ti top mai te ang an chung te po mi pa ngai le ril rutluang tlam tak tak ve kan ni mi rel ching po nom lo nupuyan neya fan neya anin dang zela in pui ngak tu tur ber kan ngai min chang tu po hian pui tling takin ka u hian nupui la nei ve si lova in pui ngak tu amin ngai lo mai ro kan chang se to si ka in dang photanga a tul le karon in vom lut le mayang tin ka pa dila kan phalna thlapa in dang ani kan milai hian nupui nei har ta bera kan u nau zinga ro ro po midu khir zualani a tong tlem ber bok ti chuan nupui chu han nei ve ta an nu hian in dan ro char char mai ni midang ho ka chuan nakina in dan ngai tur tho tho tin ka pa te nen in beremin anin dang chau khania ani ve thum ka chu thlathum em ponin nei main in dan rot nia mole an pa soi po hak zo lovin aman ka pa bula kanin dang don atingam nia mole ka u te ho hian nupuan nein akuma kum kan ho le veka tu ma in ti thin rim mo buai nei mo kan nei ka hrengai lo ke manin kan zir phot chuan mo sualan ngai lo ti kanu soi thin kha adik ka ti thin ma se
adik vek thei te bik lo ani ama sabera chuan kan chawhme soi sela tangin atana kapa hian ei du zong chu leila in thla hruna ngai lo siam ve top mai rotia keini pon ei chak zong chu soi mai tur kan lo ti ve boka buina kan nei zui chuang lo kan buina bul ber chu kan in le lo an pa hminga lo chu ni berin ka hria in pui kan changdon chuang lova in dang mai ang ti vel hi an pa bula kan riat thei deuh tur si hian a soi le zeu thina thlathum vel ba kan lein nei lowang ka pa bula chuan ka pa in dan kan du remiti ematia ka pa chuan nang ni le zelin in dan chuan kan khu har ba ka in pui nga ka min en kol tu tur fa pa ka nei to nang ati maya an soi zui thui lo ka ula hi dot soi ngai lo mi nia ka pa bula kan nun in le lo hi i hminga lo chuan ziom lo in dang mayang min tia ati khol zel mai sia ka lo thim rim ru thin khop mai ma se boruak thalo zo ka in muang ti ka lo wang zo kin engmak soi ve ngai lo he ka u nu pui se thi zong a khir khiep khopa choi thleng po nei bi ka fian le fok po man bi ka nei thingpui in no thlengin a pual bi ka nei thlap kan mo nu po hi a mo lai chuan mo sual tian soi ve thina lo ni ome chung ko leng dar tu tin a mar chiang tu te chuan an soi tu ma chim bui lawa pasal te nen free taka atam theyang ber du mi pasal te chau mangai an pasal te chung enga tan ma ngai lo chin ni ka u te ho nu pui reng nel lo le kom thei lo ka nei lo he nu se thi chu aron loi tir kar kha chung vel chau anui mel kan muang an in la man valenga an len dona phal taka kan tha thlap ni si anu bula ron len pon phal lo an phal lo chung kan ron leng ani hi tina lo soya anu chuan ka pa ron biain aron an khum hrep zel mai ni ka pa hian motene na in huata thalove angoi thei zo ka kan tran thei chung chu ngoi anga ti wangin kan tong chuak ve ngai lo a to pa chuan ka u chuan ka pa bula chuan in dana dil ve ta nge a ka pa pon ni e in nun vui vai na khre thei e mai in tan le kan tan po tha zo kang chung khathi chu inom hlat deuh te hian kadin hmanga in kadin ngai ven du zok fo ania ti in thatakina phal sakta a anin dang ve ta ni kan upaber te hena ka pa chuan upalam kan ve to sia inawin pasal nei chuan en kol tu tur ka nei lo mayang lo hole ro atia mani pula in le lo nei vek to fa te po nula tlangwal mai to tur ka pan hmai na wang zokin anun let lea chung te chu kan mingin rodan phal lova min hot chuaka a u te la lut le si ti in midang bula min lo soina samai kan riat hian kan thin rim em a an pa bula chuan ka pana soya an pa chu na lo kam khat deu niang ka soi lo pui min soi tir dot soya min pu ke ai ni chung tai thlang zok tin anin lama ho san ringot ani chu ka u nu pui te hi fan nei nu thlenga kan ina ho vek kan nia nawan nei pon an chung te lamin an bui pui ngai lo ke man dam doina ka ria pui deuh vek ka tingam kan upa ber ti lo te hi chu an ni po an fano pang beran nei kha chuan ka ria pui tho chutiang ko pa u te nu pui ne na in close thin kan ni soi khre tur omin ka hrelo an naw nei na in hliam te hi ke man ka silfai sak vek thin ko om chuan an thla muang ko u te nu pui te hian duat la min duat hei takhi a thik ni perin ka thin amu pui te rel ringot maya soidon chuan soi tur tam ka pa dam lova kan buai em a dam doina zan tam tak kan riaka amu pui te pon buaya ka pan ron ngai ven em line trong kam khat po hian ka pa chan chin mi ron zot lova fa pakhat chawan nei chu polin ve to midang chuan pathum palin nei chu ti chung chuan min ngai tu asian ron tilang ram ania ka pa khan kan upaber te hi a ko let lawang ti hlo om ni lo se kan mu hi lai min that du hialin ka ring thin aril ru che mai ka pa chuan ka dam lai nge ro sem hi tha tin min dom hlum tu in pui hi changang atia in pui chang tu chuan mami hi a chia tha a tuam hlom pur ni bok atia
diktak chuan kan in hi aizol mun leilia omani ve a hlutna sang ve ma se ka pan ro sem dana tu manin ti buailo aizol dai hnai kan ram te chu asem diat diata kan mo suali te po mual lung thulama kong pui an thade wachan tir ve a ke chuan pelo top se ka ti zok ma se ka pa thunia ka hnial chuang lo chu ringot po chu min rel na mang zela midang zong ram tha pe a ke ni chu ti zong in mi hrang hrang bula lo soya kan chung te zinga po min thei to ka lo ne a ka pa run hau ta mai mai te pon ka pa hi zai da min a tong tlem em zoka kan buai lo mai mai thin nu tel lo ko sa kan nia kan upa ber nu pui hi nu angin ke en deuh tlat to ka ti kha karil runa hi bula ka top top thin min kha thiama min mangaya min lo nem zela u chana chang thiama angai po ka ngai zuila kan in zuina sa hetia kan om hole nu phei hi chuan an chung ko thil ti na pianga ka zui ve zel maya nu fa tak tak te point an hi min ti fo thin karil ru tina zual em tu chu ka pasal nei nia arun kal du lo kha ni an pala dot soi khre chi ka ti to kha inga tinge ron kal lo kan tia ina naw o mangai ati mai sia midang la chang che bore me min ron kala no pang pakhat lek ron khuya har sat don lo te lul nen khata tang ka chuan ka un puyang po ni lowin kan chung ko cho boi tum tu ka ngai mia ni danga chuan humaila min biak pe vak mel lo pon ka bilui ram rama khata tang ka chuan ka bilui to ngai lo hrim hrim kanin mel khiat lo kal pel vok vok zel mai ni ka pa kum som sari pangana kan loma aron kal du lo le ngat maya chuan lama kadam lo ron tia ka pa pian cham kan loma tanga thani nu le ka pa chu boral tamai sia an pa thinina tur ta bik lo aniang ka pa hun nu ni to mai thei kal ramila ka ti po kal du lo in boka ka chung te mu sit na zo sai ka ne to alo tia anin thena sumaron chuwa ma se mo aza lo zia mai chu min ron berenga min ron ko ula chuan ron ho po pui ka tilo te ron tingam pasal neya mi nom to ka ni chung hian min ron tloa ri deuh de ron lenga mi rel tur ron zong khoma kan pa chung te hian an lo ning jok thin ko ula chuan ko tum to der mai si lova ko mi zir chiang si chutakara sum chuala ni zuya ko chi kha ni lo re re boka ama thuin ron hongam to der mai si lova ril ru te chuan i cho tol tol don ka thin am ai no pangfe zu du ve deuh nen hian an ngai zong to bike le scooty te hian kanin ko zona chak deuh deuh hian ron tlang fu thin ka puan pho hian ka mu fo mai ama pon zu in ve thin aniang a rui mel thei e mai ama lo vui vai pui si atu anu po boral ve to panei to bik lo ni sia nu ber ro sumo buai ni puka an u naw chuan rowanin chu tak tak mai chu ko tan kal sak sakan ti hian ro sum i ta wang mai main ti tawin anin danga kapa khan pe ka tum lo po ni lova thani thum lek in thlona ami zia po hriat chian ma an nu pa minga da kha du bik lo alo da manang ti lo omasin kan pa nu hian in mo nu thei chu kan mi hriat chian ania afanu hian a chhuna ni hi ani lo puna fui por hle niang ati mai thina ke po mi na ka loya buina eng ma kan nei lo kan pa unaw te me chia pahni noma unaw piang hunang vekin kan om thei ka soi tum per chu me chitam tak hian an pasal chung te yan rel vak vaka social media ten soi vak vaka modin hun le me chidin hun atang chuan ka hriat thiam pui lutuk ma se kan voloi na te thain fel view ma se a voloi lut te ber hi kan that ve chuan lo suan vui vai na kan zong reng mai ni that le that in lom ton mai hian kan lo fel duak zok thin ole ka ti khan thupani kan ngai thata a kan du to ka nga hun danga thu thar nen ka ron kir leang like te subscribe te min la me sak lo te khan min me sak le ta zung ula ka lom leang in zawain hun man nuam le vek ule